Ole chỉ bay lệ với cô lệ Vin hi July nili kum sang hi som ni panga zir top ni ani ya ti chuan in hei lo ka kala a so thing mun vitamin te kan ka pani mo ridomil an tiang chi kha thae me mai an tian phak khop mai chu chu kan ka pa chuan so so tami so kan thla mani ti chuan hei ka subscriber te a big takin te po han ti la kan lo te hi han fan pui ve hrim hrim chu kha kan dua ti chuan theiang angin voina hian karon mu don cheu ni so thing te kan ling trewa chuan bu te atiang khanin kan be ve na sai em maya mino clear zel do ne kap sur surange hei hi kan so thing mun bi kania de hian a hlangin kan handa atam shi te hi hei tiang hianin an ron kal le trana amaro chu hei keimani so thing ho taka hi chu ala zia review maya ten dam doi te kan ka panga ti chuan azia tura nga yang midang ho hianin hei tam shi na man na sa tolu tu kan ta chu ten ron tia ridomil hi hei an ngei riu mai an tia po ni sela an ti ve chin ani than tiang hi chu mo tiang hian an ti ve phot zeli la ti khan he de po ngai chuang lawa chuan helai hemi ba ka hianin so lama amol khanin a om bawk ani ti hian bai bing te po hi gan kap tel veka thlai hian an ngei em mai ni ti hian hei helam mual chu kan kap zo le ta helam hi chu tlemin zim deuh hle ka so lampang khon hai lampang zau tham khop mai ani ni velzet kha ka nga ya hei hian heng lai mi chu hei an na te dewa song te so bai bing an ni so no puitling ani chuan tui via wang lai hi bu mun sin kha ni ta ti hian vai mim an han da la ya hian ri kan kham thla ei tian in munga emi ri chin hianin bu mun le so thing mun kha ting hian an han ti sang ani among lampanga hian ti hian kan zu thul non le chuan kap zo tre pani so thing hi hei a then hi chun lian to viu na khanin then hi chu an la te ve hian an na kung vela hian ka pila tha em mai ni khi alu lampang ania khilai tlang ponga khian puruata tene kanin ri ni ti chuan hei so thing akara hian kan da thaveka so vaimim te so atha em to mai ti chuan hei helama khuanin ani zela so thing mun kha tian ni thazela ku khut lai thleng khuanin so thing mun hlir kha ni mai ni chuan hei hela hian akara hian bu kha kan da ve boka tiang khan tin li mun vel ani kan lo hi mo
giao thuộc hạt về khóc mày rồi còn là cái sẽ số ta cái câu thấy chia sẻ là ô hay hi cần tham mà nè anh uống về víaวันนี้cần tham hi mò hay hay là hi anh nên lấy cái bụi cần hành đỏ lũ cá chuan hay mi lũ cá hi hành bể li la cần tiệt thì hiện hay hết ta hiện thì hiện cần hành bể lệ ta ai hiện là tin uống rồi đấy mà mày giao trả chuan tùy xem bản hiệu khu ta không cần hành đã tiền khan tùy đòn khi ròn đồ bò la pakhat ve ve in tia hi ta hianin rong kho lo thin ani ti chuanin hei tham chung nuam ve vi wani o kan tham hi mo zau tha ve ri wani chuan tập lai hi kan tập kha ni chuan hei tiếng hianin kan han sia ma ul sam em ma hei ka u sia ma ni hei tiếng hianin rốt lệ nghe nè thiệt phèk mang khan tiếng hianin ăn chơi bò là ul sam riaw chuan so đó mà son tu vật te a chua na kha kan da le boka khi lại khi hay mi in te hi thil poi mo ti na mun kha ni tha tiang ve ka nga chuan khi lai lo ho khi pasal tha zai re mat lo ani a pia mi khi te khi lo lang de khin muam khi tai khi lo lang de ta khi pu la rem sia mat te lo ani ti chuan a chak khi dai te tlang kha ni a pia son south phailing khuwa kha omani south phailing lo I thlir me ka ni to na hian mo chuan heng hi kan bu kha ni tha ve viu ai mu nom ve viu to ni roron tla sep pa chu wang chuanin a kal kual thei lo dewa lo hre thiam anga em bai bing te hi ringol po hi khopuya chuanin songa ani de yang chuan helaya chuan te kan hang saw te kan han tha ka nga thloin tui le do le me mai ni hi kan tham ve ni num ve me mai ni hi mo hey varanda hi azau nu me mai an khosak vel po hi anuam riaw ani tuna hian fangma ei tur kan zongang fangma zong hawang omangem engte hi sam trok bokpon mun te kha ni ti chuan he helai hi so thing mun kha ni khoi lai ang fangma hi omang khan khai te kha in lo en pa vezel ni ta sela khai helai hi fangma mun neo hau lo mai te tak te dang zonga adang tai mi hian liam de ren ta hin lo bok kết mà thì em nghe ăn tùy rồi sẽ
hi tiếng là lâu huy tui cái tia cái chứ liền đệu đệu ai rồi thế là té đệu hầu hi mò tui cái tia cái mà chuột mắt nịp tê phăng mà rắm tê tiếng kha này này bộ nóc mà hay hàng à ta bộ hiện ở mà chuột cái này bộ hi cả một lát phăng mà này hết ta bộ hi đi đón em này hết bộ hi sẽ cả lỗ bể xì lâu này hey kan soi du lo ka chu a subscriber te a hianin ka channel lo ngai hlua ka video siam a piang hei video hrang hrang ka ron chop chuk thina ni content ngai reng ha ka ron kalpui lem lo ta na thok pa te ka tiang khanin channel te kan nei awang khanin video ram chang chang ha tiang khan ka ron siam thina ni a changi ka ron re eka chang le crime te ka ron te chang le news ang chi te tin mi kom te ka tiang kha la chang le hei vlog ang chi mo ka tiang ha ka ron pol nok mai ni a chan chu thil pakhat rangot kha han kalpui kha kan thei lo ani kan hun nei ten azir lo em maya chu wang chuan khang zong zong min lo khri thiama ka video ron siamang ang te min lo lut sak em tu abik takin mi mal ming kan lam du chu lal nun ne mi kha tu ngei ni ka shem mi alawa che khoi ve nga nge i oma khoi khua nge om ka shem mi alawa he phang ma moi tak mar thalu tuk ang mai hian mo i chelawa ni te ha te in la zei taro nun ne mi kha hei ka video piang hi aron comment thina comment tha tak tak aron nu chi thina ka lom thin khop maya ichunga abik takin lom thu kan soya ti chuan min lo comment sak zel tur pok hanin kan som chewa midang te pok kha comment tha tak tak min lo nu chi sak zel ula Christmas present tha deuh te pok kan line pe mai the ni dam te kan omani chun mo la hla deuh ma se henga te hen ron fe ve ula ka subscriber te ho kha big takin ka som chu ni rem chang in ni chuan South Phaileng na thil district a hianin in ron kalanga ti chung kan lawa te in ron fe ve nga hei in du hi in hon do ni fang ma te mazil don fo te pola om do na ni o chuan soi tuang khanin hei kan lo hi azaw ve re uriyo wa tiếng cần lâu đã lâu không à thì hẹn hi sổ thiên mun kha nia thì hiện sổ thiên hi cần đã về nó sẽ em anh ý tam si nó mà nó à chế vết tên ý cho nên ui tham về tắc tổ cho nên bếp hình ra chiếc ngày cần linh ha cả chiếc tổ lo bếp sum rukat tranga sum sari in car vel hi chun in ka hria chu tiang vel chu ni ka hriat sual lo chuan ti chuan hei helai hi don fo sen kha lo om le buka hei thareu ter lo tu ka thareu ter lo tu hrisel takin aron thang liana nga thum don em mai ni chuan ta po hi lo om hei ter mai na ter mai na chuang takin non thang lian ro chuan ka lo ngak lian chenga mo lim ten kan nui don bo kanga thum tui don lut tok makina chun mo Israel don fo an tiang chi don fo tung in shi thi nem khatiang te po kha kan nei ni ase khoi lai bi ka hian nge a om kha ka khelawa chan chu ara ha ron chu phot lo chuanin a na tang ro chon hriat te kha hara
hei don fo ang chi te hi chu bu chi ya hianin tiang khan kan han thlak tel ta bu kan tu rual khanin ti khan ni kan tu pa ni ber mai chu mo a khan pa han tu hi om lu tuk ngai lawa kha tiang kha ni wangin then chu jing deuh te na lo oma a then chu kar hla deuh deuh ate tiang kha ni chuan hi ka u di di ni borsaya be ani lo berul mun berul siam ve ya he lo hi khulam vaw lama khonin ada a he hi chu atlem zo ka ni engami hi kan lo tro to ateng khan a ina ten ron ho na kan kanga yang khanin hang sawa te thak a tuye mem thin ma hei hang sawa hianin ke chung ka ti dan tlang puya chon heng he tiang berul ho hi chu hang amin to hnuwa khan ti hian ka kan han sikphel ta a chunga khuan chotani ho kha purun zo purun rote khang ang a rot pol ho kha pardi tenen kha kan su thun ta chon chi ka ta chung han chon he ten apum hianin kan khor pum le ta kan se thi ta mo tui takani pe chong khi lại hian berul lian do lo muzurin ka hetlat ka mu sul lo chuan heta hi lo om run mai chang to de wang hai chu mo tiếng hiền là giết thuốc thua tiền thì hàn khạc mấy dễ là thì hết tất bộ hi chuan thì hết lại hiền nên muốn theo khá lâu ôm vé mò rạ hin chuột cho em mày này hiền hậu hiền ram hi lấy hin nghe nè chuan hang lại tiếp bộ cái sổ thiền lý khá là nè thì hiền khẩn nó làm hi buổi thác đậu thuyền mà xe ra nó cũng mà tới chuan nên đâm tới ông chuan khẩn tour tới cắn này nị chuan nên game chuan nên cũng có đậu tour tới cắn hẳn ngay cắn bê xe rồi ngó ta thiếu hi cho ris nè địch ta cái sợi chuan nên số thiên hi linh lẩu bộ này là ris thâu ngay linh lẩu khá ris ngay mà cho vàng chọn ris don ro chuan hẳn linh là hẳn ris top mai là thì khan tin là một khẩu này cho lo ôm về giờ cho vàng chuan em phăng ma tới bộ hi hết tiếng lâu thầy tụt hen lại muốn ở hiền nên cắn hẳn tụ ta các tụ đôn nghe các tụ là vắng thì khá ris thâu vậy khai lại té hà bùi mỏ về thắt thì chuan cắn hẳn tụ ta còn bùi linh lệ xí là vắng á thì thế mò hẹn bụ tới bộ hay của mình hi ta kan soi do chu kumin hi a se kum anti khani ya hei kapa te pon lau thong de olega chu wang chuanin bu mun po hi kan zuwa zau lu tuk lawa so thing hi kan han am ta dewa ama ro chu heng i kaushana te subject aten la an lang chok thina hei rin ni zan tong traina hianin hei hi tha ka tia chu wang chuan ke chu zol nei ka ni mi lo ma se kumina hianin kan bu le thlai te hi kan eyang a se lawang ka tingam tlat mai ni rin na nen mo chu wang chuan in pathian hena kan thlena min ven him sak ka ring tlata ka be sei boka chu mi rin na nen chun hoi sen takin ka soya ni kan bu te hi luang taka kan seng ngei kha ke in be sei tlata ni amaro chule ni a be sei anga thila lo kal lo hian mihring te kan be donga kan hnol thina khanga lo ni pon chan to ka lungoi kha thiam le mai kha nga ya kan thil ma chon nang khan ke ma ni lam ha kan in siam rem thin kha poimo em mai ni hei hi in threnga yam o hei hi an tram an tiang kha ni ya
hey anh hầu chú bay à tui nè bay à hiền hẳn thà kia mà trầm hầu hi chú tiếng ca nên vuk xa về lại cho nên anh mang vác lẩu sát thạc hi chú anh hầu hi chú trên hi chú nên hang po nón đủ thâu à cả hay lai sụn tung hi bu môi tắc mai là lâu bốc cá sụn tung bu hiền trả đồ nè liền đâu lại tôi xia là bộ hàng thar nem em mà so ta so câu đi nè mà tên là bung tar mà ya vô in cho riêng khop mà hay mà tên alom te hậu anh làm tên là vợ chuan hết la ya hiền bốc bồn muốn lê mà lâu lại để hi bèo chiang lại lâu càng hắn lâu anh phê về ni mày cần lâu ạ anh còn phê về ni mày á hi hi bốc bồn này ni hi hi tắm tắc khan in lắc xe lâu mấy thầy bốc bồn này hi ai hi tiền aron puit ling ta ara hi var ta ara te po hi ke chu ka ei du tho hang so ve la thak ten tam tak chuan an ei ngai lo a tui ka ti riau mai kha fe ka chuan heng bok bon ai ho hi chu satin re mani tum kha chu sarep ne asa chu ka soi khel lo nga sarep nen khanin hei hi kan chum ta chumi hnuah chuan in tiang khan te la hang ka thla ka min to hnuah khan chuan khai tui takani le kan nem lo chawani asa bi ka kha kan han ti min hle phota chumi hnuah bok bon nai hi kan han thla ka kan hnan ani ber mai chu a bai te pona theya chum te pona theya sarep ne na chum pol te hin a tui em hang sawa thak po tui bok hey bok bon tai hi lo ra ve ter mai chuan eng hoi chu ara han chu tur kha chuan an la te ma an len deuh hun ha ngai ni khu tlai khu kor tui ania te hian tui hi kora hianin kan wawa hian luang her mai ni chuan hei heti chin hi bu mun ani helaya ol chin aveng la ya hianin marcha kan da ni nè khan kan phang chuak deuh chu ni maya so lampang ni china so thinga ka na lam kha ka kal kual pe ta chi lo wa bu te hin moi to ni moi em to mai ni chau to la tar khatari do na si mo tak na som pa ni le minute som pa nga atlai to ma o chuan he ha te hian kan lo en lo fe ve ni mai in ron zin rem chana hang an la fe tlang nga hang so te han enga heng changkha te hi han thla ka nga mo kya chon lo ra to nga tui em zal mai ni fan tham ve viu ni o kan lo hi ole khati chin khani te sia tun tuma tan chuan ni danga kan la fe haw le do ni o